chu me che khongai thak tak chuan apa le ba te rul zo theina turin zan thumatan chautiin mi ho sapa nen chuan in rem siam nan nia ama saberatan rum thim re noya chuan in mun mun siamin charles chu puan zar phena chuan a biruwa puan zar phena tang chuan charles chuan i risel na tha tho sia engwangin nge tun thlenga pasal nei lovai la om engwangin nge hero man na hi lo du ni tin zota Elizabeth chuan kan dam kho chuan turin kanei zong zong hi katiral vek mai ngai ni tin lo changa zona rang rang zo kol ranga wang chuan Elizabeth chu zam ruhlea ma se sum le pai ma mona na sate ma wang chuan arwa man de chu kaltlang pui tum lui ta ne atu ka chuan Elizabeth chu hotel mun fal taka hruai ania in chung valu chuan mi pa zom le fel fai thlar ma in chei hian lo na ka Charles po amel tang chuan tlem chuan azam ve deu ti kan mu the wain tlem in dunin an ti ti zuya Elizabeth ne na chuan ni thum chau hun nan nei thu rilin thlasom lo lema no te nei huna nei chia ne mo mi pa ne mo ka ne nei lan chong nge turania he hi kan panin kar thuru kanianga no te ne nin lai chin zong zong po I chu chat ngal vek turaniang tin rila Elizabeth chuaning ma seilova ngoi renga athom no te chu phel thanta zan khatna chuan Elizabeth chu ril runom lo tak hian oma Charles po zeilo farhanin an ruam man te chu puitlin thei rama biak ponim bemia lawani anu chuan Elizabeth chuan Charles chu mi padik takini e tin rila Charles pon za takin lo dong song ve bok zan ni na lo lang lea Elizabeth po amai chuan tlem chuan azang khai ta deuh ti kan hmu thei theito pacho chung po Charles chuan muthil san de wangin Charles muthil nu chuan Elizabeth chu ril run na takin na trap zoi zoya atu ka chuan Charles chuan Elizabeth mut fu lo lutuk ti jiam nan po na te chuan boro kan don pui vela heta chiang taka lo lang chu anin kara hen sum don na thil chau ni lo ing mutak chu om chho tran ti lang theya zan lama chuan Elizabeth chuan poisen takin atop na ta na thei top chuin anna chu a len chuaka hunrei lo te chung an man chu Elizabeth thin lunga chuan a cham veng venga ni thum lo liam tang nu chuan an ho le ta a thlasom lo liama Elizabeth chuan no te chu ring ta a ma se no te chu rang theyang berakal pui ani wang chuan anu po chuan an no te mel chu man lova ma se no thin lunga tang chuan no te chu engti kong point lak ran thein ngai don lovani kumte lo ve nu chuan Elizabeth chuan ni tin mai na fanu ngai na chu zual tel tela afanu ba de lo thlen chuan anot bu la chuakin afanu ba de uis na te chu azia krimuta kumsari lai liam nu chuan Elizabeth chuan afanu chanchin chu a re chuak thei lau mai arang theyang berena fanu mutur chuan akal chuak ngala awa thlen chuan no pangen kol tu ne na tangin afanu ming chu loisa ni ti awa re theya no pangen kol tu chuan loisa chu fanu malani wangin no panglu lul le thunu nangai thelo zet mai nia ahu no la te chuan dil kama in te ate chuan omin chulai hmuna chuan om chop thur rila loisa lampanin Elizabeth ta fakal naya loisa chuan ne lomlo le biak phuram lo zet thian lo en ranga Elizabeth ina fanu o riat masak berpo hechang henkal bo wang ro alo tia ma se Elizabeth chu afanu nun dan chaltlai taka wang chuan azampa ei lo thung afanu lo seilen dan tur chu angai tu ema wang chuan no pangen kol tu anga turin contract sign ta a atu ka chuan Charles lo hoin tumlo dova aina Elizabeth mela muta ka wangin athinari me maya Elizabeth chu room danga chuan biain an contract lo sign to sa te chu abo che ta wangin arang theyang bera chulai mun chu chuasan ngal turin rila ma se Elizabeth chu chuti maya chuat yer thelo nilova sarkar danangin nawen kol tu contract sign po thakhat lai hunala ne ni Elizabeth chuan afanu lo pian tira chapri te chu entik lai po
abenga chona cham reng thin thu rilin helai mun miron roi thleng ta ni hi tin rila anua chuan Charles chuan Elizabeth chu room danga ruain nupuya nei to thur rila kumsom liam ta khana nupui chuan accident tokin chuta tang chuan nupui chu ni ko relova khuma amut reng thin thu chu rila anupui nene ning kar chu chat si lovin chung ka pangai takanga nun man chu du wang chuan Elizabeth chu fa nei sakturin rom man na lo siam pui lo ni atuka chuan Loisa le azirtir tu thar chu in muin ani mu masak bera chuan Elizabeth chuan nova ronga da chu lain Loisa maya chuan the thuaya no pakhata rong chu la lein ama po chu maya chuan the thota alan dana chuan Loisa zirtir tu thar chu arova mel le maya ani na taka chuan Elizabeth chuan afanu chu nungchang thata kalo seilian tura du wangani atuka chuan Loisa chuan apa hneina azirtir tu thar chu du tolo thur rila ama hian nu mangaina reng ka mulove tin ril boka Charles sen afanu hi tu ate ma wangin du chhol zo to ni atuka chuan ang class ma sabber an nei dona Loisa chuan do dal ngalin Elizabeth chu re theye ma wang chuan musitin atong khum zeka chumi wang chuan Elizabeth chuan Loisa chu kong khar chu khar nanin atra tur thleng po chuan ngai sak du hau lova Charles chuan afanu thom chu lo hrefatin rang theyang berati top fat turin Elizabeth ne na chuan avarila Elizabeth chuan unrei tak chung nun phung khelo lu tuka lo nun to wang chuan zirtir na pek adu thu chu rila tiang renga nung renga ni chuan anuna la chiat vek tur ril chuya Charles ane na chuan thremna pek to lo tur rila Charles chuan afanu chu wa ramin reilo ta chung chau tur ram turin avarila Elizabeth chuan Loisa chu ti tura soite chu thatta ka ti sel turin rila chumi wang chuan Loisa chu helle tatlat mai cho te chu ei du lovin thutaw bar Elizabeth chuan soi thain cho chu ei du don lo ni chuan reilo te a thi dei tur rila anu chuan Loisa pon Elizabeth chu zoi na ngai na chove thana dokana chuan kad remin nei fiam vela Elizabeth chuan rem chang lain what basic le grammar te chu zirtir thana Elizabeth chuan mei alle eng thon thu te chu rila mel chu mejikang mai ania ahun taka kan ti top thei ma se hun taka kan thunun lo ni ro chuan engtika ma thunun thei ni ngai to lo thu rila kan thil ti du te chu ahun taka kan ti thin tur ani tin ril suya Loisa pon uluk takin chumani chuan atu sei zong te chu lo ngai thla atuka chuan Loisa chu azia pa ngayang bok chuan a khosale ta Elizabeth chuan dokana thut tuirin mei chei nia nakin elo thang lian ze langa pasali la neyang chuti huna chuan tiang reng e khosani chuan I pasal ne na tangin engkim I chan vek ton ani tin rila ma se thil pakhat min an lak sak theilo cheom chu iril ru ani tin rila Elizabeth chuan mangai le do thei taka alo zirtir thin na ra chu ron lang chok tana Loisa pon do dal na nei lovin azir lai te po that takin azir to ani Charles po afanulo dang lam dan te mu chuna lo me maya zana chuan anu pui kianga chuan kalin anu puieng ma phelo hne na chuan aril ro thilom te chu awaril mola chuti mek lai chuan Charles ngai to na leril ru te chu midang laka chuan om dai thunga Elizabeth pon sei chuak si lovin Charles amutira aril ru luangal dan te khan ngai to let vela Charles symbol lai wa muwa aril ru khoi dan te khan ngai to let wanga heta lo lang ta chu an chungril lama chuan in du ton ve ti kan mu the ni Charles chuan komsari kalta ril ruput dan song te chu sei chua vek mai duwa ma se hun liam to ni wangin thleng non to ngai don silo amale ma chu in ti ril hai ru hle anu chuan an midle mit chu in tong fu zawin an sei chuangam si lo mangai na chu an chen dun leta ani chuti lai tak chuan Loisa chuan
Elizabeth le pa ko sakdan zong te chu lo mu ringa dil khang vek chunga chuan thil dangai to lek lo hian akal phei chat chara chuti lai tak chuan vur chu ron ke ta a Loisa chu tu ya chuan atla a Elizabeth chuan chu rang takin lo muwa ron tlan chuak nga la Loisa chu azu chan chuak ta ani Loisa bula chuan a zirtir tu ni reng tur tho chu rila anu ni na chu zeb ruala ni talo Loisa muthil to nu chuan engtika ma ka kalsan to ngai lovang che tin ril zuya hunte local zela Loisa pon khuma dam lova mureng chu anu tak takani lo ti chu hrethiam chho tan ta a ni tinama muturin akal ve thin takna a ani na taka chuan dil kam le chulai hunte chuan nu mangai na chan lan tir tam fe zokin riani thlasikalo thlen chuan Charles apa polo kir le to a Charles apa chu pahausa le min ren thiam lo tak mai pari ho chi hi ni a aina te chuan Christmas party te bot sayin ain leng ten en chuan an lam lui maya chuti rol chuan Charles ro lam lampang ti theilo mi takalo ni a ama chawa din reng awang chuan Elizabeth chuan abana kain lam te chin zirtirin am pahni chuan an lam ve ta a achang chuan Charles chuan afanu le Elizabeth te chu mun danga ruaya an chung ko sakdai mai chu durum ruk thina ma se nu pui nei lai la ni reng tho wangin amo phurna te chu tlan chiat san thein silova atuk chuan Charles te chuan mel riat lo mi kholan nei tru maya an sum don na tlak sia ta wangin lon an lo ba tru mai lo nia lon an rul theilo wangin an thil nei zong chu thralangai don ta ani Charles chuan an pui chu ngai tu le ma se chutiang renga damchung hun man chu thil theini bik silo kong le lama nu pui chu ma chawin handa don sela thil ni theini bok silova Charles chuan ril ru thar nein anu pui ki anga mei lum an chem te chu leilum saku veka tu ver te chu hongdar vek bok pathian hne na tong train anu pui ven sak tur chuan adila zana lo thlen chuan khowot vin tu mai chemte ang mai riam chuan anu pui nun na chu ron chat nga la atuka chuan anu pui vuina chuan Elizabeth chuan Charles lam chu hoi peya Charles chuan engemaw takani ti avar thiam nga la anuwa chuan Loisa chu Elizabeth ruma chuan atei kuala atum lo devin Elizabeth le kabute chu avai chuak nola abate lo uisna te chu avaina anu nge yani ti chu hrethiama Elizabeth ne na chuan vakalin anu ani na te hriatir mai lo chan chu avazota Elizabeth chuan alo pian tira tanga a hral dei thu chu rila Loisa chuan min lo hral kher chu kalom hle mai ti in anin ena chuti chuan an tlin lo na le an fel lo na zong te chuan in ngai dam tona lim taka chung ko thar din turin chulai mun chu an chua santa ani kan thil du le be seite kan tu mangin ron thleng mai lo ani theye ma se be dong lova kan be trang nara hi anu ake mani poking kan sing le thin ani